Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin vawiin January ni 30 kum 2026 zirtawmni ah hian chibai kan buk vek cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak leh hram turin kan dil hmasa che u a ni e. Tun tum chu chanchin thar leh kan rilru a awm kan vei zawng te tawi tein sawi kan tum leh dawn a ni. Tuirial Branch yma hruaitute chu sangha bawm hmanga an beh avangin Fishery Department lama thawktuten an man a, pawisa chawitir an ni. He thil thleng chungchang hi report kan lakna in a tarlan danin nimin piah January ni 28 kum 2026 nilai niah khan video viral te hi Fishery Department lama thawktuten hmuhin rang takin an bawhzui ta a ni. Hetah hian Tuirial Branch yma hruaitute hian bawm hmangin sangha an bei ngei tih finfiah an ni a. Sangha an la hralh ban te chu man sak niin laboratory lamah hian enfiah a ni a. Danin a phut angin heng sangha an man te hi halral a ni zui ta a ni. Tichuan nimin January ni 29 kum 2026 ni nga ni ah khan Tuirial Branch yma hruaitu lam te hi Fishery Department lam hian an ko zui nghal a. Hetah hian intiamkamna te neih tir niin, tin hei mai bakah Tuirialah hian sangha man dan dik leh sangha zawrh dan dik taka an zawrh theihna tur atan hma lak a nih thu report kan lakna hian a tarlang a ni. Awle hetiang thil hi chanchin thar lamah kan hmuh tak avangin vawiin January ni 30 kum 2026 zirtawmni ah hian Tuirial Branch yma President kan zuk biah a. Hetiang hi thil thlen dan leh chanchin thar lama kan hmuh dan a ni a, thu dik a ni em? Engvanga hetiang thil hi ti ta mai nge in nih tih kan zawhna min chhan danin nakum kum 2027 hi Zawlbuk Group yma in an khuaah hian chapchar kut an nghat a, hei mai bakah hianin Group yma Conference hi dawng tur an nih avangin Thingtlang Branch, branch te reuh te an ni a, sum leh paiah te harsatna namen lo tak mai an nei ve bawk nen. Tin, Chapchar Kut leh Group Conference ah hian cheng nuaih li atanga cheng nuaih nga vel bawr hi chu an mamawh dawn nia an inhre bawk si hian hetiang hian kum engemaw zat sangha an lo humhalh tawh hian Branch Committee chuan sangha te hi manin hralh tura ruahmanna siam ni se tiin thu a pass a, chutianga hmalak chu a nih tak mai thu an sawi a. Amaherawh chu hetianga hma an lakna bomb hmanga an beih chungchangah hian a chetla zing ami bawk te hianin status ah thlalak te leh video te hi an theh darh zui tak avangin Fishery Department lama thawktute hian heng hi lo hmuhin dan ang takin an rawn bawh zui tak leh man an nih tak thu an sawi a. Tin, Department lama thawktute lakah hian vuina leh lungawi lohna an neih lem loh thu an sawi a. Thawktu lamte pawh hian dan ang takin hma an rawn la a. Chutih rualin khawtlangin an that tlanna tur nia an ngaih anga hma an lakna a nih avangin thawktu lamte pawh hian hriatthiamna thuk tak nen hian inngaihhnathiamna thuk tak nen pawisa te hi fine tir an nih thu Branch yma President hian min lo hrilh a ni. Hetianga Fishery Department lamina Tuirial Branch yma hruaitu lamte an man a tin an ko va, pawisa te an chawitir chungchangah hian Tuirial khawtlang mi thenkhat te erawh hi chu tlemin an vui vai deuh hlek a, an lungawi tawk lo niin sawi a ni bawk a. Theihtawp chuain hetiang laia Tuirial sangha te hi an lo enkawlin an humhalh a, chaw te an lo pe ve thin a, zan khawtai rek leh tlaivar thak thaka an ven chang te a tam avangin hetiang anga Branch yma in an khawtlang tana tha tura hma an lak leh Branch te reuh te an nih avanga an rit phurh te a zangkhai zawk deuhna tur atana hma an lak ve chhunah hetianga Fishery Department ina hma an rawn la ta rup rup mai hi tha tawk lo an tih thu an sawi a. Chutih rualin Branch yma hruaitu lam erawh chuan vuivaina an neih loh thu leh tin hetianga dan lova hma an lak leh bawm an hman chungchangah Fishery Department ina dan ang taka hma an rawn laknaah hian vuivaina an neih lem loh thu an sawi a ni. Chutih rual chuan mi tam takin kan hre tawh ang a, Tuirial Branch yma lam te hian hetiang lai sangha te hi theihtawp chhuahin an veng a, tin hun tam tak kal tawhah khan heng sangha te hi chaw lei sakin an lo pe ve tawh bawk thin a. Branch te nau tan chuan chaw pek ringawt pawh hi thil awl ai tak a ni lova, a harsa hle niin kan thudawnna hian a sawi a. Tin kum tin deuh thaw hianin Aizawl thli tuinu lo kal te hian nasa takin sangha te hi chhiatna thihna a thlen fo thin a. Chung chu Aizawl khawpui chhung atang te leh veng hrang hrang, khaw hrang hrang atang hian tuinu hak buai ta, sangha te hi man tuma lo kal an tam thin thu an sawi a. Chutih rual chuan Branch yma hi chuan an humhalh chin chhunga sangha rui emaw, buai te emaw hi man phalna an pe chhuak ngai lova, theihtawp chuan an hum hram hram thin a. Amaherawh chu hetianga bo thi ta te erawh hi chu a la thar lam laiin an la chhuak a, khaw chhunga pitar leh putar tin chak lo zawk te an pek thin thu kan thulakna hian a sawi bawk a ni. Heti lai tuirial sangha te hi kum 2017 vel bawr atang daih tawh khan theihtawp chhuain enkawl a ven an lo ni tawh thin a. Branch yma te hian in details in chhun zanin theihtawp chhuain an veng thin a. Taivar thak thak te pawn hetiang lai sangha te hi min an man ruk lohna tur atan an lo veng tawh thin a ni. Tin, khatiang chen an lo ven tawh chhung khanin Branch yma Yma emaw, khawtlang nu leh pa VC te kaihhruaina anga a man runpui emaw hetiang chi hi tum khat mah siam a la ni lo hrim hrim a. Kuminah hian hetiang hian nakum lamah Group Conference te leh tin chapchar kut te an dawn dawn avang hian sum leh pai mamawhna a sang bawk nen tiang hian hma an la ta a ni a, a tum khatna a nih thu khawtlang hruaitu lam atang hian kan dawng tel bawk a ni. Tuirial Branch yma te leh tin khawtlang mipuite hian tih tak zetin heng sangha te hi an humhalh a, an veng a, tin anmahni pawh an inchhuan phah ve hle tih hi tuin kan hai hauh lo vang a. Zin mite tan pawh hetianga sangha han phu leh han che vel te hi thil hmuh nuam tak a ni tih pawh kan hre tlangpui tawh awm e. Hetianga Sangha an humhalh chungchangah hian Aizawl thli leh Tintuinu te avanga sangha harsatna a thlen thin avang hian kum 2021 vel bawrah khanin FIR te pawh theh luh a lo ni hial tawh a, anmahni branch yma bawk hian FIR hi an lo theh lut tawh a ni. Hetiang hian theihtawp chuan sangha te hi humhalhin ke an lo pen ve tawh thin a ni a, chutianga ke an pen a, sangha te an him zawk nan leh an pun zel theihna tur atana hma la a, Chhun zana an ven mai bakah hian chaw te theihtawp chhuain an pe a, chutiang chu a ni a, vawikhat mah a man runpui pawh siam lovin hetiang hian khawtlangah ruahmanna yma hruaituten siamin Chapchar Kut leh Ting Group Conference an dawn dawn avanga an rit phurh a zan deuhna tur beiseia tianga hma an lak chhun angah te Fishery Department lamina hetianga kut an rawn thlak ta mai hi khawtlang mipui mi thenkhat chuan an hrethiam lo hle a ni. Aw lehkha kha report tlangpui kan hmuh theih chu ni ta mai sela, he social media leh chanchin thar hrang hrangah te Tuirial Branch yma hruaitu te man an nih chungchang hi tarlan a ni a, enge a chhan tak hi chiang taka tarlan a awm lo avangin tun tumah hian thu chiang zawk te a chhan te a tlangpui kan rawn tarlang a ni e. I fanu chunga ka ti ve chak hle mai. Kha ti kal lo hal anga chuan an kal dawn ni aw. A theih lo chuan an kal lo. A theih lo chuan a kal lo ang. A theih lo chuan a kal lo ang. A nih leh buaina zakua hi kan thil hian tawk se tunge mawh phur ang? Chutiang tur a ni, thil tha kan ngaihtuah tur a ni. Nizanah pawh kan sawi tawh. An bungrua chu tlem te min han chhiat tir ula chuan fel deuhin kan kal tlang dawn lo. Nizanah pawh kan sawi tawh, he thil hi a tawp dawn lo kan tih kha. Kan ti lo. Khawngaih takin, khawngaih takin min kian san rawh u, kawng hi kian rawh u. Chu chutin lo chuanin kan hrilh local council hi kan kan kut kan si lo tah hian. Awle, tun tumah chuan hmeichhe lainat awm Marina Lalchhanchhuaii tual thihna chungchang tawi tein kan tarlang leh dawn a. Nimin lamah khan chhungkhat laina te leh tin veng chhung mipuite chet dan hi a rawva mah mah ni tih te kan rawn tarlang a. Tun tumah erawh chuan Marina Lalchhanchhuaii lainat awmzia te, hei mai piah lamah hian a tuartu chhungkua leh veng chhung mipuite tana lungawi lohna hi a awm reng a nih zia te tawi tein tarlan kan tum dawn a ni a, lo ning mai lova a tawp thlenga thlir a ngaithla turin kan insawm a ni e. Awle hmeichhia hmeltha hmel fel veng vawng lainat awm tak mai Marina Lalchhanchhuaii kum 26 mi chu rawng takin a tual thi tih hi tuin kan hai hauh lovang. Kan hriat tlan angin December ni khat kum 2025 thawh tan ni ah khan Marina Lalchhanchhuaii chawhma lam dar 11 leh a chanve velah an in hi a chhuahsan a, hetah hian ramri kawn lama kal tum ni awma sawi a ni. Ta tang hian Marina Lalchhanchhuai hi an inah dama lo kir tih ni reng a awm ta lo a ni. Nileng hian an in lamah a rawn kir ta lo va, tichuan chhungkhat laina te hian a rukin Marina Lalchhanchhuai hi a dap leh a zawn hna an thawk ta a ni. Hetia an in a chhuahsan December ni khat kum 2025 thawh tan ni chawhnu lamah hianin Tanhrilh veng thar lamah auto ah hmeichhia pakhat nen an chuang dun ni awmin sawi a ni a. Hetah hian Marina Lalchhanchhuai hian school veng lamah kal a tum ni awmin sawi a awm thu report kan lakna pakhat chuan a tarlang a ni. Tichuan, hemi hnu atang hian Marina Lalchhanchhuai phone call pawn biak tlang theihin a awm lo zui ta a ni. Hetiang thil a nih tak avang hian December ni thum, kum 2025 nilai niah khanin Police Station lamah mi bo chungchangah FIR thehluh a ni zui ta a. A tuk December nili, kum 2025 ni nga ni atang khan Branch yma kaihhruaina hnuaiah a zawn runpui chu neih a lo ni ta a ni. Tichuan Branch yma leh Central yma ten theihtawp chuan an zawng a, amaherawh chu Mizo dana ni sarih zet zawn a nih hnuah hian December ni sawm, kum 2025, nilai niah khan Marina Lalchhanchuai hmeichhe lainat awm tak mai chu a zawn runpui chu kharna neih a lo ni ta a ni. Hetiang hian khar nimahsela mi tlawmngai leh chhungkhat laina te hian thei ang angin Marina Lalchhanchuai hi an zawng zui zel ta tho a ni. Tichuan, December ni 13 kum 2025, Inrinni a lo her chhuak a, MZU Football Playground thlang lawk meter 50 atanga za inkar velah hianin mi thenkhat ten ruang pakhat hi an hmu ta a ni. Tichuan khawtlang hruaitute hriattir niin Police lam pawh ko a hriattir zui nghal an ni a. Tichuanin tlai dar nga leh dar ruk inkar velah khanin Marina Lalchhanchhuai nu Pi Vanlalrovi chuan a fanu Mi bo ngei kha a ni tih a rawn finfiah zui ta a ni. Report kan lakna in a tarlan danin hetia Marina Lalchhanchhuai ruang hmuh a nih hian zangthal zawngin a lo awm a, chutih rual chuanin a hmai lam hi chu hmuh tlak loh khawpa a chhiat thu leh tin North East Live chuan a tarlan danin heng hi English channel a ni tih min lo hriatsak dawn nia. A tarlan danin Marina Lalchhanchhuai lu lam chu hmuh tlak mang loa awm thu leh A khabe chin chung lampang hi a tla hrang deuh thaw a a awm thu a sawi a, tin, a bul velah hian hapui te leh tin ringruh ni awm tak te hmuh a nih thu leh tin tlemin a dul hi a lang deuh hlek a, a kut hi a dum vek thu te leh a hmai pawh hi a dum vek thu a sawi bawk a, tin hei mai bakah hian a nak vel a pumah hian a kawk huau thu tarlan tel a ni bawk a ni. Awle kan sawi zawm hmain heti lai hi a tuartu chhungkua te tan hianin a na dawn mang tak e aw ka ti a, ka hrethiam lo zawk hial a ni. Thlirtu leh ngaithlatu tam zawk daih te pawh hian kan chan loh kan dai loh khawvel a nih avangin eng ang takin nge hring tunu tan hian a na tang tih hi kan chhut thiam lo zawk hialin ka ring a. Tiang hian dama hmuh leh beiseina lian tak nen ring tak tak ngam mang si lo Engtin nge awm ang, zan mut mu pawh tuah mumal lovin tiang hian fanu ngaihtuah reng rengin an awm ang a, an ei bel ber a la ni zui leh nghal si a. Chuta karah tiang hianin thiin hmuh an ni a, chutah thi satliah ruang inchhar satliah pawh ni lovin hetianga ruang chhe em em maia han hmuh hi a miten kha a na dawn lutuk a, a thawng dawn lutuk a, an lainat awm tak zet zet hian kan hria a ni. Tichuan hetiang thil a nih tak avang hian a tuk. December ni 14 kum 2025 ah khan a ruang hi postmortem niin Marina Lalchhanchhuai hmeichhia lainat awm tak mai chu vui liam a ni zui ta a ni. Tichuan kan hriat tlan angin forensics lam te leh tin hei mai bakah hian kan police lam te tin hetah hianin umm A ruangte postmortem a ni a, heng zawng zawng te tang ho hianin Marina Lalchhanchhuai thihna chungchang hi an chhui zui ta a ni a. Tichuan Marina Lalchhanchhuai hian a thih lai hian nau a pai ngei tih finfiah a ni a, chutih rualin tukfa nge a pai tih erawh chu finfiah a nih loh thu, hriat a nih loh thu report lamah tarlan a ni a. Tichuan English News. North East Live lamina a rawn tarlan danin Marina Lalchhanchhuai hian a thih lai hianin nau thla hnih mi a pai thu a tarlang a ni. Tichuan Police lam te hian theihtawp chhuain an chhui zui ta zel mai a. Marina Lalchhanchhuai phone te check niin hetah hian hmasawnna pawh awm chho det det zel a. Kan hriat tlan angin Marina Lalchhanchhuai ruang an hmuhna hmunah hian ha pariat leh nghawng ruh ring ruh ni awm tak chhar a ni bawk a, tin thisen tlem tlem hmuh a ni tel bawk a. A hnuah hian Pu RL Peka lirtheiah thisen te pawh hmuh tel a ni bawk a nih kha. Time Police lam te hian hnu hi theihtawp chhuain an chhui zui zel bawk a. Tichuanin December ni 16 kum 2025 thawh leh niah khan Pu RL Peka hi Police lam te hian thu zawh fia tan an ko zui ta a ni. Amaherawhchu Pu RL Peka hi inchhawng atangin a zuang thla a, Ebenezer Hospital lam panpui a ni tih an hria a. Rang takin a hmun lamah Police lam pawn va kal a, Amah erawh chu vanduai thlak takin Pu Peka hi a boral zui ta a ni. Tichuan Pu RL Peka phone te hi thei ang angin police lam te hian an check zui leh ta a. Tichuan Marina Lalchhanchhuai phone te en nawn leh niin hetah hian Marina Lalchhanchhuai a tual thih chungchangah hian a be hnuhnung bertu chu Pu RL Peka a ni tih hriat a ni zui ta a. A bo ni December ni khat kum 2025 25 thawh tan ni chawhma lam dar 11 leh minute 40 velah Pu RL Peka hianin a be ngei tih finfiah a ni zui leh ta a ni. Tichuan Pu Peka phone an chhui zui zelna atang hianin Pregnancy test kit thlalak hmuh a ni a, hei hi nau pai leh pai loh enfiahna a ni. Kum 2025, November ni 12 ah khanin Marina Lalchhanchuai chungchangah hian hei hi an ti ngei tih hmuh a ni zui leh ta a ni. Tichuan heng evidence hrang hrang leh an hnuchhuina hrang hrang te hi theih ang angin chuk tuah khawm a ni zui ta a. Tichuanin Forensic Science Laboratory lam thu leh hla te a rawn chhuak zui a, tin hei mai bakah hianin postmortem result te a rawn chhuak zui a. Hetianga eng eng emaw chuk tuah khawm a nih hnuah hian kan police mifing rual te chuan theihtawp chu an hnuchhuina chu khaikhawm thei ta niin an inhria a. He tual thihna rapthlak takah hian Pu Arel Peka kum 62 mi hi an chhui luhna chu a lo ni ta a ni. Tichuan Marina Lalchhanchhuai hian a hma pawhin pasal a nih dawn thu leh tin a pasal tur chu pensioner a nih thu te, kum upa lam a nih thu te leh tin hei mai bakah hian Tanhril veng mihlun a nih lem loh thu hi a sawi ni awmin media lamah hian tarlan a lo ni bawk a ni. Tichuan kan hriat tlan angin hetiang boruak hetiang boruak hi Mizoram ina kan hmuh leh kan hriat Aizawl Tanhril veng chunga lo thleng chu a ni ta a ni. Heng zawng zawng han ngaihtuah hian a lungchhiat thlak a, a thinur thlak em em mai a. Marina Lalchhanchhuai kan sawi tak angin hetinga ruang hmuh a nih lai hian a taksa dinhmun a tha lo va, a chhe em em tawh a ni. Engpawh ni sela media thenkhat-a tarlan Marina Lalchhanchhuai hian naute tharuk mi vel bawr a pai nia an sawi erawh hi chu North East Life-in a tarlan dan erawh hi chuan a inmil lo tlat mai a, thla hnih vel bawr a nih thu a rawn tarlang a. Tichuanin Pu Peka phone atanga test kit an hmuh an in test hun November ni 12 nena han chhut pawh hianin a tual thih ruang an chhar atanga han chhutin thla hnih vel bawr hi chu a inawm ang viau te pawn a hriat thei a ni. Chutih rual chuan kan tarlan tak angin Marina Lalchhanchhuai hian tu nau nge a pai tih erawh hi chu Police lam atang hian report a awm lo a ni. Hetiang tual thihna rapthlak lutuk Marina Lalchhanchhuai chunga a thleng hi Zoram mipui ten kan lainat a, kan khawngaih em em mai a, a dikna chanvo hi hmu ngei sela, he tual thihna rapthlak taka inhnamhnawih chu kan police ten chhui chhuakin danin a phu ang takin na takin hremna pe rawh se tih chu Zoram mipuite ngaihdan leh duhdan ber a ni a, tichuan kan hriattlan angin hetiang thil hi a lo thleng ta a ni. Chutih rual chuan tawite han sawi belh kan duh chu Marina Lalchhanchhuai sawi tak angin ruang hmuh a nih lai hianin a ban a kut vel hi a dum vek a, a hmai te pawh a dum nasa niin sawi a ni a. Tin a kut vel hi a sita chiah ang hial niin sawi te pawh a ni a, a nak vel bawr hi a kaw huang nia sawi te pawh a ni a. Heng han sawi nawn fo te pawh hi a tuartu chhungkua tan chuan a hreawm hle dawnin kan hria a, chutih rual chuan sawi loh theih loh a nihna lai te pawh hi a awm ve bawkin kan hria a ni. Tichuan a ruang dinhmun a chhe tawh em em mai a, tichuan khutiang khawlumah phei chuan mihring ruang a chhiat chak zia te pawh kan hre tlang vek awm e. Hetah hian mi thenkhat te chuan an sawi ve thin a, a dikna lai te pawh a awm thei thovin a rinawm a, phai hetiang khawlumah chuan mihring kan chhe hma a, tin hei mai bakah hianin a kut tang tan anga sawi te pawh hi sate leh thil dangin an seh te pawh a ni lo maw? Helai hi police lamah hian enge hetiang a kut a chan chhan te, a lu hetianga a awm chhan te chiang takin tarlan a awm rih lova, a nak kua an tih te pawh hi chiang takin tarlan a awm si lova tih te pawh a ni a. Tah chuan mi thenkhat chuan Marina Lalchhanchhuai hianin nau a pai ngei a, amaherawh chu a nau pai hmuh tur a awm lova, a chhul pawh hi lak chhuah a ni, pawh chhuah a ni tih te sawi a ni hlawm bawk a ni a. Eng pawh ni sela heng te hi dawt kan ti ngawt thei lova, thudik pawh kan ti ngawt thei lova, hetah kan medical lam atang te hianin postmortem tute lam atang hianin Marina Lalchhanchhuai chhul hi lak a nih chungchang te leh naute awm loh chungchang te hi an lo dawng tawh nge, forensic lam atang hian hetiang thu te hi an dawng tawh nge tih lam chu kan hre lova. Chuvang chuan hemi chungchanga tawngkam awm te hi a ni lo dawt a ni kan ti ngawt thei lova, kan pawm ngawt thei chuang lo a, engpawh ni sela kan Police ten thu chiang zawk te a nihna ang takin an la ta lang zel mai tura ngai ta ila. A tawp berah chuan Marina Lalchhanchhui chunga thihna thleng hi a rawng a ni, a rapthlak tak zet a ni tih hi keimahni hmuh dan leh ngaihdan dik tak a ni a. Chutih rual chuan Marina Lalchhanchhui hi nasa taka khawiha rawng taka thah a ni chiah em? Nge a thih hnuah hian nasa takin a ruang hi suasama khawihchhiat a ni tih pawh hi kan police lam atang hian thu chiang tak tarlan a la ni lova. Hetiang a ruang chhe tawh tak mai, a lu, a khabe chin chung lam tla hrang deuh thaw te, a nak kaw huau han tih te, tin a kut dum hul mai te, a kut zung tang a bul tih ang reng heng zawng zawng te hi ransa in a lo khawih na nge tin a ruang hetianga a rei tawh avanga eng eng emaw lo dum te a ni tih hi keinin finfiahna kan nei lova. A tul a nih chuan kan police ten thu chiang zawk te pawh an la ta lang zel tur a ngai ta ila tha in kan ring a. Tichuan Marina Lalchhanchhuai thihna chungchangah hian midang inhnamhnawih an awm a nih chuan kan police te hian chhui chhuak ngei ngei sela, chutiang tur chuan duhsakna pawh thinlung takin kan hlan a, a tuartu chhungkua te pawh duhsakna kan hlan bawk a. Midang inhnamhnawih an awm a nih chuan an phu ang tak dan hian hremna na takin pe rawh se tih hi keini Rumliana YouTube channel ngaihdan leh duhdan tak tak chu a ni a. Tichuan Marina Lalchhanchhuai kalsan tak te pawh Lalpan awmpuiin thlamuan mawlh sela tih hi thinlung takin duhsakna kan hlan a ni a. Tichuan hetiang harsatna hun harsa tak entawn mek lai hian amaherawh chu tawngkam fimkhur zawk te, tin kan kal dan turah te fimkhur zawk te kal dan erawh i zir fan fan teh ngu tih laiin thu kan khar ni se a tha awm e. Awle video te min thlir sak thin a in zavai chuan kan lawm e.